phone pakhat atanga WhatsApp pahnih man thei dan pakhat du to lo tan chuan pahnih man tur tinan I chu le kan man thei dan chu tiang hi ni a hei WhatsApp pahnih ka hmanga hei pahnih na zawk ani a huang hian hei ka luta hei hi ka WhatsApp pahnih na zawk ani a chuanin WhatsApp pakhat zawk chu hei hetah hian ka dah a tiang hian WhatsApp pahnih ka hmanga hei adang lam hritin ti mai thei maro GB WhatsApp ani tih kha in lo hre dawn nia GB WhatsApp khelo po official WhatsApp po hi pahnih na man thei tawa chu hei Vivo phone ah chuan to bera hian setting apps ah hian apps clone a awma hei hi kan on anga apps clone mang hian chuan application kan man thei ho kha WhatsApp Facebook Twitter te Instagram te po kan an mani hi kan long press anga plus lo am to mai dawn ani chu pahnih kan man thei dan chu ni a tin Vivo mang khelo po in dual space ti apps mang hian apps pahnih khi Instagram te WhatsApp Facebook Twitter te hi aman thei tawa tin dual space lo po parallel space mang hian heng apps te kha pahnih in man thei ve bawk thawani chu heng mang hian WhatsApp pahnih official emaw GB ani emaw pahnih in kan mang kop thei dawn ani